suwe kasente tan sale daural kapian puye Reng lal ro Phumruk Bung sarina ziak tu arti hauzel lal inan thlen chuan lal pa chuan kan pasal tha te lo du teu khai hetiang em mi thei chung chuang hi chu an wang te ni o a han ti chuan lal panu te po chu I hello chuan an che veng hal sot sot lama a thenen tuilum te siamin vunga te po chu in bol na tur an siam sakal thoya vunga te chu an zak de rum zok hial mai fai ser chuan in bolin thotan dom taka an thu chola zutui tak chu an ron chhop le ta lalpa chuan in pahnih chunga kalom tak zet ani ka in chhunga ya sai ngoro pui tak min ron thlen sak thei thi awahan ro pui tak em zanen chu in riak ve ngal donia katan sa min thon sak nem ta hle mai in chunga kalom na hi ka soi seng don lo ni ber mai hi mo ti in alom zia chu asoi mol mola lal panu te po chuan chutia vunga te thian dun an ina an ria don wang chuan an lom ngai mai zanri an pe hnu chuan an bar chi ta hala puar eleva an ei hnu chuan chuat lai chuan mei chem na tuk an ron da meidum kil chuan thulai lomin ti an vorta sapa chumi zan chuan lal panu te chuan an du sak bok nen an lo lem nem ve viang maya an mut na mun chu an shemu mal lo kher mai zinga an hanar meu chuan an bula chuan lal panu te chu an lo mu in an lo in kwarial loma vunga har chuan ahan mu chu zia lo tingai mai an zan hun mandan ahan ngai tu kirla chuan hriat mu mal anei lo hle mai bok si nen eng tiang in nge chet an lak ti po hriat chu anei the meu lo alu chu han thing nokin a har deuh chuan a hria a thong hal zata a hmai te han phi in a har thata viau nge a chutia in chunga atei ruk lai chuan pon lam bo rok chu dong tur chuan atei chuak ta hala anin hual tu dil tui chu thir vung in angai tu na chuan eng tin nge an thil tum ber chu a hriat theiang ti in angai tu wang renga chuti lai chuan ruala po chu pona lo chuak ve in aron phe ve cham sara nui deuh sakin thian pa iwa thoma om ve aron tilar lara vunga chuan thoma veu lo ve ni zan kalo khiat tam deu ni thil ka hremu mal ho lo mai han ti chuan ruala po chuan ke po engma ka hremu mal bik ho lo han ti chuan an nui dun hakaka kan bula an ni kha an lo riak ve ni mo a han ti chuan ruala po chuan ani ngei don khamole apoi vak le nem namdang an nia helaya omreng la kan tum jeng la ani lo min zem boi pe boka an du an mun mai lom ti in anui hakaka chutiang otani lo kan du ba kan thengang ti a hlom alom in ven tim khur tum sham tiang lo ti ve in an thil ti tur chu eng tin nge an hriat theiang ti te chu an soidun le ta lal fanu te chu zo chuangai tomrel ru in chutiang tur chuan ri ru pon siam ta a chuti lai chuan ramila chuan ron panin tuk thuan bara hun to etin vunga chu aron nek sala ni zan lama taksa in ngang relin an muwa chu wang chuan aron ne le zol poni bana vunga po chuan chutiang mel thachung chuang chu ne pharasa ti vengia ne tuk thuan bar to chuan anen zulu ta dia lalpa la chuan ni zan lam bo roka a hrelo nge enga ma ngai lo zok ti po hriat vani sule chutiang lam thu reng engma soi anei der lo mai le ngal tuk thuan chu por taka barin engtia umzel tur nge ti po an that thiam lo hle mai lalpa tuk thuan bar kham chuan in hriat tong khan kut mang turin in bo saina kal zela mi puilam po anin pe thokhat to ni in alange nakti pai hian man tran ani to mai dona nangni po inda sang hau lovin nuam takin in mangdonia a hanti chuan anni po chuan ni e kanin da sang hau lovina ti in an lo chang ve thoya chuni chu ram chuak lovin chulai hmuna chuan lal panu tenan chuan anin koma
vunga meu poin nuam ati ve hle mai chutia an lim hle lai chuan an zu chhop sak chu han in zeu in vo in chunang nei poin mindom pui ve ula ti in no chu lal fanu bulam thura mila chu han pe ve a ani chuan lamai lo chuan a uta chu a han mit me zak zak nu chuan no chu la ve ta ruala po chuan midang chu lo pe ve bokin an ni po chuan an han dot ve khal khala reideu lek nuwa chuan an luak kai tlang ve to hle mai vunga chuan mani khan mi pakhat khan tun main kan lal pakhat hian rawa phoma mitam takin an zong to a ma se tuman an la mu theilo ti in asuya keini la chuan chutiang mu theilo te chu thon thu mai mai niang chu kan lo ti maya thon thu ani lo atak tak lom zuk te tat beka han ti chuan lalfana upaber chuan thon thu ani leinem atak tak lom kapu ning kheng heya kapa po in mitam tak zong tu na tir chuak to a ma sen la mu thei hau lo kapate te hau po in an zong na salom alo ti ve thoya ngai sak te chiam ma lang lo hian ka oi te chiam lo mange chu tiang taka mun birwa phu aphum bo theilo wang a han ti chuan kan ram me zawin mun cheng chele kha mun mak tak tak atama chuwang chuan zon po hau tak hle ni at anti kha lo ti vele ta chu te chu enga tinge chu tiang ro lu te aphum bo du ni khoila bangai ti talpo ipa te chuan an shemi lo mi ti in ngai sak lo melom tak chuan a han ti vele ta lalpanu vek chuan thil mak tak zong ani a tuna kan amna ni nge hi kapul lal da in chu ni a ma se aro phum tu te chu damin anon ho meulo ani ome an kalna lampo sian om meulo ma se thilu tam tak an phum nge ya kapa po hian siang takin a soi thin an unaw inti thiam lo wang de ber ome tuna chuan ko sang sanga lal ni in anom dar to a kanen tlo po ngai hek lo an ti chuan chung nula te chuan thil thui tak an thilo ni na ngaya chu wang chuan midang hre chiang deuh la zo chua chu an ril ruk le te zo ka tlaya chuan an thlenin lama ho vein an thlenin nula la chuan alo thalel ve to hle mai alo ko lo chau chu ni e chumi zan chuan chung nam ho po chuan an urlok ve niang in tin deuh thua chuan zu an in sa hlom hle maya ma se lal ina an zu inang ero kha chu mo turawang hle thung mi zaleng ho chuan lu seite chu siam danang deuh chuan an siam tlang puya an thlenina po chuan an pa ber po chu alu kai ve to hlea vunga tena chuan tuima zok zok khan ka panui nai mai teu atilung ulung renga rai nu po chuan engma do dana thu po seilo vunga le rola chu melin alo nui ve sei reng bok nen an nelo leti an hrethiam chata ma se chu tianga namdang nu pui han nei ngot chu an tum lem lo an ni pani po chuan lukai cha chung chuan an lo nui liam pui ve mai boka chutia jan rei fe nu chuan eng mo soin an mo ve ta rai nu po chu thua mai bel thlep la kher mai chutiang chung chuan an mula chuan avei tuak chen reng boka ma se an ril ru chuan atum lo ema wang chuan han ngai mel po an tum lem hleilawa eng tin mo zan chu an khovar le ta shamani atu ka chuan mi pui mi mir chu an phur nge mai hetiang hun lem mo mi an nei khat boka chung ka tin po tuma in hau po an phal ngai lawani tuk chuana chuan an thil nei tuiber an bot sai hloma erong bol tu te po an phur hlom so hle mai du sakna te in hlan tonin kut swin chibai anin buk lop hloma mel him lo mutrawang hle ri tuk chuan te an bar kham nu chuan mual zol an kumtin an lo mana thina chuan mi pui te chu an kal khom tran ta hloma chulai chuan in elna chi sang an beidon hloma di chung zinga chuan rongil thazet mai chu an phun ngau maya chu ta chuan in lon siak turani thu chu an thlenin pa chuan vunga te chu a han hril fia thil dang ti tur po ala tam ome mi pui po an kal khom chak hlea no pang nen an zi hut to mai ni mun khatlai chuan mi poimo lal le a thui hroi ho thutna tur bik te chu dai hlim te zar sakin an thutna tur te chu an bot sai boka
an kim ta via ome ti a chuan lal le a thui soi ho chu an lo kal ta dam dama lal fanu te po an ron kal nal mai an mit chuan zon nei ni om tak hian amel kwal ral boka chuta vunga te pani mi pui kar om chu ron bi fuin an nui se ya an thuta turan thlen chuan mi pui chuan dingin sibai an bok ta thupa chuta lalpa chuan aban han phar chhuakin thu tura vai nu chuan arem chan ang chuan mi pui chu an thuta hloma tlangaw ni om tak hian an hun man dan tu ta chu a han puang ta lawa mi pui po an phur to ngei mai chumeni chuan ama saber tan mautlon in lon siak chu an tran don ta ni adu du tan he inel na hian tel thei ania thing thei mi tan lo chuan be ve chi rola ni lo awunga chuan rola chu I be ve tur ni ti in rola thing thei ziala a hai hek lo rola chuan khaya an thei hlom via wange han be chin hlom phot sela a han ti ta ka chuan awunga po chuan yang alo te ve nguta chuta le thing lon lama ke kani in ti chen chu an ron lor ta tak hloma an han tran ta le an lon thei phian hlom mai ma se chu tiang engma rat chat ei po ong lowa chuan thui tak lon zong a har sa ni ge a chan be lon thei po an wang ta phar mai an thing thei chuan wora chu ron pen chuakin a han lon chu le ain tha zo kher mai zong te ni hota lomole ti mai turani a za ve chung lom theta chuan thloi hloin atlin talo aron tol thata par mai le chu zet chu tu man pha khek lo mi pui chuan kut begin an lo lom thup mai chuta an thu puang tu chuan midang han be ve chen duin lo mem aron ti talo lawa rola chu muang chang ran pen chuak ve in mi pui chuan makan ti in khang thinglon ho kha pacher tak vekan nia tuna rola la pacher ani ho lawa a palianin asa thanal mai bok si an mau phun chu han vuan chata a han thlir chho vungvunga chuta le a han lon ta le adom na piang mai chu arem thlup zel mai si man mo hau lo chuan a zong thal wa chota zut mai mak an ti in an ka ho lom mai an thlir thup maya midang lon ho ka chuan hlam ni thum vel tang khan an pumbo chaw hlom khan ya rola zong aza via po chol ho lo chuan alawak zut chuta an mak te mel chu mu amu nam letling zok takani aha an rin to ve den alawak ta zel mai midang lon ho ka an ha ma thlen san tum khan man mo zetin an lon khani ma se an man mo kha an ma ni anen ti chau na mai zok lo ni a awak chho zela a thing theiber thlen chin po pelta ala du tok talo amak mange ti in an phun no hlom to mai muang chang chuan in man chho zelin mi puile in an mel na sangai mai an lalpa le afanu te po an bang bik lo a thlek na saber pera tangin an lo hlang thong to zok hle hiala lalfan upa ber phei chuan a om domin a phun mol reng mai rola la alawak zel mai si aler thleng don tareng mai le ha mel po po hau lo chuan aler chu avon tareng mai chulaya pon senan da chu han lain a se tang mong chang chuan aron tol thata mi pui kut beng thom awahan na sate lul mai em chu tianga lon thei chu an oman ring ngai lo ma sen mit ngai chuan an mukur box si lalfano upaber la chu tho khokin a chaw lo so ni a kai za thai na tlen talo ni nge a thut na chuan a thu zoi der mai rolan lei aron thlen chuan mi pui chuan lo bor hutin an chi baina sangai mai le rola po nui von chung chuan a hoi kwal shuka lalfanu ero amulo a thian pa vung churan mu in anen nui saka vungalam chu aron pan ve theita sama an thu puang tu chuan mautlon in lon siaka chuan rola achak berani ti han puangin mi pui chu zuang thowin an auna sakher mai an limani ti po an thoma tang chuan chiang hle ani mi pui thom a han deuh nu chuan aron aule lawin tuna chuan in sui po kan be liang a han tilia
mi pui thong po a thale to hle kum masalama chakper chu anin be na chakper nen atopa anin be don ani tel tum te chu anron mai ta hloma rola chuan itel ve ni han ti chuan vunga chu anei khor dur tura kati chini velo han ti chuan rola chuan itel ngai tur ani keipo ka du lo chung min ti lui kha alo ti chuan vunga chuan ani le le lo ti ve in anai ve tangala pakhat le pakhat zel anin in po tur ani a anan tranta in be chak jok chu mun khata anam khom tir zela hetiang a hi chuan mina zong tela chin heklo mi som ni vel chi antela vunga hun alo thleng ve ta anan in pot tur chu atum pui tur po a sho ve hle mai ma se vunga ro atia phalo deuh thunga hrui chu vonin anan in ma chon tarat mai tran ro le ahan ti chuan ahan tang ta le vunga chuan ha vak lo be atum rana trăng lo tuk lo chuan mong chagin a hnuk tol ta hun huna voi ni chu tianga net a ne tak nu chuan mi som chun tlata a chak mi som hu chu a ma sa in dot khan an ma chon le ta vunga po chak le in mi panga chu ani ta an palian hlomin be anu phur hlom mo tang le mi pakhat hian mol teron homin an ni panga chuan an pot zela chuta an mol te kan chu an en leve ka vunga ken chu alo toy bi ka alo ol don ani mi pali chu an en potlia mi pui chuan an lo out tang na se he mai an thom po pui hle mai mi pani chun ta vele ta a chak pania chuan molte an po tir le ta a toy jok pot tu chu a ol ve thong don di chu ta le an en be le ta tlangwal uang de uzul te chuan bok wak te chuan an ron bi hnai thuak lom mai mi pui la in an lo lom bok nen an ri dur tur reng mai an han tran ta le har salu tok lo chuan vunga chuan a pot nei le ta mi pui po chuan vunga chu an tran ve lom hle maya azara sa de nem bok nen tran a lo ve phian mai ri vak lo an han chol le no chuan chuta an han tran le ta chu pa po chu lian ve ta ka ni vunga nen chuan anen tiat rola hrui chu an vuan dun ran mai tran ro le aron ti chuan han tang don chu mu nom takani thapo anei ve viang mai ma se vunga chu tollo tur chuan ading ur ngota chu pa chuan po tol tum chuan a han be ta tak mai chu alei ra te chu a khok lok mai ma se vunga chu atol e box silo a be pui pa chu atal chau ni hot to e a thlan te chu tla zoi zoya a tho huam mom bok nen a tang hlei thei meu to lo ban phun nu kal tu mang chau ani mai chu mak ati na meng phok hru to mai mi pui la chu anui hum mai bok nen vunga chuan a han potlek chu a tol dor maya thok khana chu an zo felta an chol lai chuan a bei pui pa la chu amu hol maya a chang ne kher mai tlom le za po don thervin ain nuk dok tangot maya chuta chuan kumma sa chak bem nen chuan anin be don ta thoma thai mi pui an zu thut mai vunga chu chak an ti in chakle chak in be tur chu muan chak to ngai mai riwak lo an chol nu chuan khaile tuna tran le tong o han ti chuan vunga le atom pui tur chu an ron chuak ta vunga ai mai chu pa chu alian zok hial ani ome hrui chu an han chel don ta an ban alian thain vunga po chuan a chak om mange ati chuak hiala a thlek de vung mai ramuni chuan chu hunram chang chu la atum hau lo oring fiak thak hian tran ro le a han ti ta ka chuan an tang dun hle mai ramuni la chu atum tliang hulu maya a chak mel kher mai a meng tlekyo wa a thlan chuan atilang mom hlom mai bok nen a rap thak lek zo ani vunga tan po thatlango chi ni bik lo a chak ve phian mai ramuni hi an khuwa sala thei takani via chu wang chuan vunga te hi alo mil lo ro viau nge a theina pianga da niam sham atum hle ni mi puila chuan ri lui mai bok nen chu tiang mi chaklu thuk in be chu an mukhat em bok ani an auna sakher mai ramuni ti thoma ring nge mai chu ti lai chuan rola chuan an lalta thut na lam chuan hoi phia
lalpa po mundam ati chu atho wai waya lal fanu te chu an lo trăng ngai mai an en thangam manglawa anau pang ber phei chu amaya hup mot mai chu ta le an trăng le zola vunga po chuan chaklo adu holo midang tam tak alo pot to tha po seng nual to chu wang po chu ni mana atha adu angin amang le thei tat lowa ma se chaklo ne tum reng reng lo chu ta ramoni chu ahan trăng thotin vunga po atol ve han mai tran han la le turin tran mun a phet lak lo to si apai chon chona arina pel ta hel mai chu ta le mi pui chun outdoor tura then khat phei chu an khekin kutchang an tum rina saroi roi ngei mai vunga chakolai chulal fanu te chuan an en ngam ngak lo mai hupin le laman hoi hela rola chon pan vatin thiana tlom thiang kan ni lo han ti chuan vunga po chuan nui sang chung chuan ni etiro ka tang thiam lo de hleka tin di ka thiam tong han ti chuan an nui dun tawar vara ri vak lo an chol nu chuan tan le to tur ti in arun aw le talo lawa vunga po churun tho chuakin tan mun an thak thlenga hrui chu an von du le ta chat mai ramoni chu an thing kol vela vunga chu ti zama tum hle ti po atse ta na chuna chiang hle ni ma se vungla zam om je pola hrengai ho lo ania engte wala angai lem lo anin pe nu chuan tan ro le ti to rol chuan ramoni chu atang ngal sata vunga po atang man lo te hle mai ma se tan mun asiam rem le thoya chu ta le anan tang dun ta tak tak chu le an thlan ta chu far zung sung mai chu ta ramoni tan han siam tur in thladul lek chu vunga chuan rem chang ala in ahan pot vak maya ramoni atan phet veta vungala chuan tha thla atum haulo apot zui zela ramoni tang tuk chu ahan tol thu veta hol mai le ren chu aron pel veta lal phanu te po an tering ve kher mai anin sum zo to bik lawani mi pui po an sa hok ve na sala tuk chu an lam kwal hul hula an khek chiam mai bok den thom chu pui takani vunga chu an ron ko thok renga arwala po chu akhivar var rang mai vunga kenga chuan ron thu ve in akwa ve hini maya khaile tuna voi khatche in beina om leang chu ta chak zok chu chak bera poran to ang an ti chuan mi pui po chu ri lokte an kiang le ta duaka ani pani chuan thui chu an han man le ta sata tan mun siamin an han in bel le taran mai ramoni la ameng tlekar maya amel chu awahan cheker em ahan thenwa thu pe chu zong le ni mai om hi ani vunga chu an we zelek lek zok ma se ai sum shama ramoni la chu achak lo wang chuan athin rim then thu mai bok nen andil ru ain anglo nge mai chu ta le tran ro le aron ti le rol chuan an tang do le ta chiang mai le orol chuamau chuan han tangin thok le khata ramoni chu ain le thotin thrui chu anung pokin han tang thut mai chu vunga po atal boi ti hiela atol zot zot mai an rin chu athleng ton tak gela chu ti lai chuan lal fanu no pang ber chu ron te thot mai mi puin chak zok mu chian lo le hriat chian lo hlau tuk thom chuangam lo re lai takani boka chu tre thom chu vunga po chu na chiang kher mai chu chuan thathar run pe in atol lai chu han tang le phuta ramuni kal lai po chu ading choi mai han tang le viang ma se akal thei ta hau lo makti in aron le hoya vunga chuan chu pa chu alo en chiangak mai si chu ta le tran han la le a chon pota chu a phiar phek kher mai vunga chuan chete po tol le chini tolo ti po a re chiang kher mai chu ta tran han la le in ramoni chu atol ve ta thata lal fanu te po chuan endu si en thangam si lo chuan an kut kar tang chuan an ron en le dek thin vunga tran han la tak chu ramoni chu meng phok em chung chuan atol ta su thuta chu tia ramoni tran a phet lai tak chuan vunga chuan tran ala zui ngala ramoni chu atol ta hun mai le vunga la chuan tran la zui zelin ramoni la in let le ngam to hek lo le
tran han la lein tol du to bik lo chuan ading ta tlat mai rin chu pen khat lakin a thleng lawani chuta vonga chuan a han pot heng mai chule ramoni chu aron jang thal thoya rin po aron pel chiang kher mai chutianga chakchia chumi pui chu an zuang le tlanin vonga chule an vor ta lui mai le lal phanu te po chu an lom chu anin pom khoma an zuang tor mai an tering vel le ni lalpa ber po chu nui vorvurin mi pui sa hok vel po chu a thir zui phung renga thutna po thul hei thei bik lo chu tiang taka chak chu an ngai sang lomin mak an ti hlom em a then khat phei chu tongna chang thelo hian an hoi hloma re feng vor nu chuan du tok ve thei shamin an thu puang tu chu ron ding suakem mi pui po an ngoi vela ta diaka ole tuna chuan sui po chak kan theta amu na mina ro pui hle mai tuna chuan in ti hi ma chu kan du tok riang khua po lo tlai to bok nen hun lim om tak mang turin kalal pa du sak min hlana tu po lim takin om kan tum doni a han ti chuan an zu kan te chu arun lek chuak taloma tu po mai chuan midang te chu du sak takin an zu in tur chu anin pinok nok loma vunga te po chu du sak na chu an dong tam ngai mai an lem ve tanol mai chutia an lim le lai chuan khua po ui tui rui to in mani in lam an panta sung hlama vunga te pani po chu nei don var chung chuan an thenin lam pan chuan an kal don ve boka lu se tong chuan in bedunin an nui don de reng boka namdang zinga bernina anan hauta chu soi donin nuaman ti ve hle mai chutian kalai chuan lal phanu te chuan ron phakin an ron beve borbora an upaber chuan kapa in kan in lama local turan du cheu ni su han ti chuan vunga te pani po chu anin an dong wanga nui sak pa chuan vunga chuan ole chute lalpa beran ti chuan kan kalmai an yang su ma se kan thlen te silve phot a thanga ti in an thlen chu an panta zela lal phanu te po chuan zui ve zelin an thlen a po chuan an mani zok chuan soi vekin lalin lam chu an pan tlang ta diala in fiam borborin an kal zela tuna chuan an nel ve to in anin fiam ngam to hiala vunga te po chu in thlarung to bik lovin lal phanu ten an zir boka in thlarun po an tum bik to lo khua thim ma de chuan lalin chu an thleng ve ta hloma lalin chung chu an loilu ta diala an ha don ti po silngai haulo chuan anin bol na tur chu an siam sak thoya an thuam te po a bal ti po silong an ngai haulo anin bol zo chuan an thuam lu sei pon chu da tirin an nam ti danangin pon nem le lai zok chu an han veng tir ve thunga atira chuan an thiam lo de truta ma se chu tiang mai zong thiam an tum ve turan di mi patan thil harani lo ti in enga ma an ngai du ta bik lova an panei chuan an fai ver ror to boka zanria bar ma chuan zutui tak chu han in tir le in chumi nu chuan an thian dun chuan an thote po aveng ta huai mai chuta lalfanu te chuan zanria kil tur chu an buat sei tangala an zu in chu athok thaboka zalam reng am the chang to bik lo lalpa chuan kha nangni kan pasal tha ta thian dun chu in lo the hle maya khatiang khalom ka mu chak em thin chu ni ti in alo fak ve lom boka in chunga chuan in thlung hau lo tur chuan ti in engkim mai hi ahun le muna zira mani a om thiam tur ti te po chu asil chiang kher mai afanu te tan po chuan vungale rola po chu ai bik lo mai omange ti tur chuan chutilam chu engma an pin kar thu zeng chu asoi ta hau lo mai chuta le engkim an sei pe nu chuan zande chu por takin an ei ta hloma khwate por helo tia athim ta hle mai voi lam bo rok chu an rik pui le lai ta hloma lalpa chuan alal thut thleng bulang e chuan zunau adam pui ta hela zandri lama phe chuan an lu po hai cha to lal fanu te po chuan zu chu an in ve nge yang bunga te chu an nel kher mai zandri fen hu chuan lalpa po chuan amut san ta dai to a mut na lam pan chuan an mu ve ta nula te la chuan munda mut reng an tum bi khau lo mai
vunga tela biak tlak arang meu to long den an ni chuan an mut na lama an kot thleng ani hote zan khwa chuan ram mel tha trang belin chu zan chu an khowar le ta hial ani ole kha song kha tun tumata na kan ron da theite chu ani le ta a ale peka hi ai se jok te po ron da kan tumanga amai ro chu abung hi alak lo thin deuh wangin milo se thiam sham sham zel don ya